tu na hian thlanmual tam takan thleng to azai hin play mek bo ko information mai ka tangin idol azai te tu na hian kan zoom a hladeu hlaka kan lak na hi tiba ki chon lang hnai theilo ani tu na hian Desy chu khwai sau thlanmual zal don ta ni voin chu khwai ko tlang tan tra na ni ringat mai kan i hle mai tu na hian hlasak nge kawanga em ti kan play a long len thak hle mai kan quality in atangin kan la ni kan la nei hlakop mai meter reng zat nge ni kan pon hnaya tuna long muak meka kan nai tele thana long hak tu tam takan ama ruang ti ruang thleng ka trep ani zairi hi hriat the mo ka hrelawa information mai ka changa zai play hi hriat the mai thei apa ngai chuan hei ti hian a hla hla dan chu a hla khop mai khak le mai thlanmual vut tak mai zal do ani kum som ni pakua chau la ni ya Desy zora mi puite pon kan lo la hre khom mai kolai chen kal nu khan azai tak tak thei to lawa nu ri sel lo chho ne hring men zo hi ko ngai thak om ve khom mai Desy now to pathum lenu lepa kalsana fa pakhat ne kumlimi verani ome ko hai zai thiam Mizoram deng chua kan nei om chuna ni ome Desy lan sang hi to pang thu tak mai ni ka ti thina kani zilai lam te zilai pol te kan lo ni a zuti tu te kan ni te hian ni za thiam me ai pa te za thiam tak mai ni zai dam lem tak mai ani fahmin ko ni apa po hian sei for thina ni Desy fenchin te hi pai pathian in kum ni chowa chang khan hmang na sele me ya ti dam bong bon na thangin thian bor te to patro line har san na sa tang mai no to ka ti hian maro chu pa thu soi te po voina ro pu le pathiana lom tu te po soi thai ni thap chamin the information mai kan la pakatan play zo le chia dan play le do ni tu na hian an ron thlen ben ron thlen ta em ti hi la tham do la kan mu thei ta lo ni ti hian video kan record kat comment pa zo zo into ta na hunom thei do la ngai nai do la ka changin na thei la lang chiang do tu ran ya poi la we
tu na hen ron thleng tran ani chuan nu in khawm hun ania tunah hian thalak chung te rei awangin chu in khawm hi ram pui dam tak kan khawm thei talawa arwang tunah hian ku var khu lo langa ruang an zon mek ani kwal thak mange vanadon em chung na thian te tan tunah hian rei te an sal tom mai don ani pui pon kal mek a ha quite south thlanmual yeah tunah hian mipui nakal zel ani tunah pawng ron thleng kim tran to em kim tran to pastor in hun sar toi te mang le anga chuan thaliam ani to signal hi the city na chalo wang khan life in kan pe thei lawa in karuam deuh hleka chuan video tlem kan lo la ni tunah hian hlasi kan lak na in che tla vel an che kan hmu thei ni mai a engmah kan zuk hre thei lawa an program man dan pawh Wai me in puan dum nen chulai ruam tam tak nu le patin tunah hian thla mek a kuthen lawm atang te ruang kal sa hle mai lung tan te viat han sil hok te hrang atangin hripui kara tun hi kan din hmun a khir chho tan lo lai tak ani a chuti chung chuan malai na tu te chung te ron kal nuala thalak chung pawh rei ve hle ani hian tunah chuan kan duh to dawn phawt mai anga kan hmu thei si lawa hian a zai an play mek bawk a zakupa pathian tihla mawi taka sak kha Desy chuti hian kan lo thla lek lo ngai ta ni khuar chung te thlanmual sele tawng trai pui zelang